chỉ bay u le tun trùng chu story ngày nom tắc mày lung chiat thak box si atak nge ya thil kheng kan ngai thado na amai ro chu thu te hi ngai thak nuam tur zonga herrem zeu zeu kan ne ya tin soi tu hian thu thiam vak lo awangin ngai thak nuam tur zonga thu le la han siam dang lam zeu zeu te po kan ne ani ti kha kan soi ma sadu ani kanu nen pasal kanin trom thu thiam lo tak kania han thloi thlum vak dan po ka thiam lo awangin ka chan chin hi ani na angin ka soi pop pop mai do na hetia kan soi chu ve na chan po hi khowela hian kan du wangin tu ma kan piang lova kan pian na nu le pa te hian kan hring nun kong zo chho tura hian thui tak kong min sial sak theya then khat chu nu le pa ten kong dik le tha an sial sak awanga miro pui tak tak an ni theilain keile mi tam tak ero kong dik lo min sial sak awanga siam that thei to silo dam chunga sernung mi mu sit le endong lo pha na tur kong min sial sak awangin du reng wang po ni lovin tun hun hi ka thleng ta ani ka chan chin hian nu le pa le nau pang zok te tan po kong dik ako mu ngei be sein tlom le za po don lovin karon puang top mai ani an ming le veng te ro kan thup sak ani ni khwa ka hriat tirata kanu hian ka pa chan chin a soi hi ka hrengai lo sim sima han zo na chang po ka khabik lem lo kanu nen hian aizol dai hnai tak bok ti mai la khwa a han chiar tham po ni lo aizol mi ho sa deuh ten huan an nei furna hian mi huan tham pakhata kan cheng ve no no a thei angin kanu hian mi huan en kolin nain hlo ve a huan sam ngai a tam chang chuan kanom na huan nei tu te hian lo fa an ron hruai thina kanom na tham bi khi chu huan nei tu te tham an local changa an ron chop na thin waya ania kanom na ni lo hi tham dang thave tak ka boka ta chuan lo fa te chu riakin huan te an ron sam ve thina kanu na ber chu sangadil ven le chopek ani deuh ber thin kanom na vela hian huan nei anom ve nuala kanin kar a ha ve deuh hlek hloma zan re lama hi chuan an thom po a hriat ve pha ka mi huan en kola om ve te po anom nual mai ma se kanin po lutuk lem lo tin kan chak dewa hian kwari omin chuta chuan buk sa lungla le rora chu te po anom ve nual hloma an ni ho ero chu pathian ni a thlen don hi chuan in rin ni tlai lama lungphur motor local rem changa an ho deuh vek zela akar le tho tan ni emo tho le nia emote an local le chau thin pathian ni mangtura ho velo mitlem te om ve thin te ro kan ina hian an lo leng ve thina sweet leina te min pe a min duat thei em em a kalom thin hle zana te po kan ina hian kwaria na thok te chun lo leng ve fowa kanu an ron rim thin ti po ka the thiam lem lova an fel thei em em a achang chuan zinga ka tho te hian chuat ta lo mu te hin lo om le nol thina an ria na a hre om em a an ron riak ve ni kha tin kanu chuan min hril mai thina keila ala nau pang ve bok nen engma han soi zui tur po ka hrengai bik lem lova tun nuwa ka ngai tu le thian thil ni phung ve tur renga ka ngai mai ni in ka hreta kanu nen chawa om kan nia ka seilen na alo ni bok nen hlau po ka nei lem lo motor kong pui bul mai kong pui atanga toy te han pen ngai motor po lu thei vek na om kan nia kan chak la deuh fe kilometer chan ve ai ma hla a hian dor te hi om ve a chuta chuan thil lei tur te hian ke ma in ka kal mai thina dor lo ngak thin an fanu umami kan ti mai chu a fel thei em em a sweet te himin lo pe thin dor ka kal te hian lo ena po ka en lem lova tin engma khang hun lai khan han lo deuh turang chi po engma ka ton om ka thengai lo heng hun lai hian naw pang fel ve to tak kumriat mi vel ka ni ve to a kanu nen chawa khosa thian kom tur po nei lem lovani tin hun mang thin kania naw pang kham tak le ko rong ang reng tak ka ni ve sim sim bok ka seilen nain azir wang te po niang kanom nain azir lo ba ka kan chung ko din munin azir ngang si lova kanom na tanga kilometer ni do na la hian school la oma
school kal rual kan i to thlengin school ka kal ve theilova chutia school po kal lova omreng chu kan nu fa min lainat em tu kanom na tanga kilometer chan ve do na dor nei ka ti te fanu umami chuan min lainat thei hle maya kanu nen dora kan kal chang te hian ziak le chiar tal la thiam lo chuan nakina ala nula anga pasal te po ala nei ve du ang atan ala za thak don lutuk chuwangin school kaltir ve ram dan te hi ngai tu vero ati fo maya ma se kanu chuan kan din hun hian azil lo emani school a hla chi ani tina fuai turin katan ti ngai na si lo ati mai thina ke phei chuan chuti takin ka ma hun tur kala don thui thiam lova an thu kal lam le ho lam po ka kha thiam ve lem lo huna kal ve zela nula fel tak umami chuan a man changa piang hian ina min local chilin ziak le chiar te min zir ti ve thina ka thei angin ka zir zui ve boka kan ina lo leng thin ho kanu thian te chuan min zir tir ve thin boka umami thanem ngai na zara ziak le chiar chu ka thiam ve soi ani ve tamaya ma se school lero ka kal zui ta chuang lo school kal zui ve chu ka cha kem em thina kanu bula ka soi chuan kanu chuan ati ngai na lo ni hi school la hla si ni tin nangma in ni kal thei don si lo uniform te nga ya leina kan nei si lo kan tan chuan khovel hi athime mani hi tin engma soi zui thei lo chuan angoi ta tlat maya chu chuan karil ru a hne in enge moti tak hian ka oma ka ngai tu ana kal thui hle maya engma a soi don to lowe mo ka ti hnu chuan kanu chuan mate tuna chuan nangpo thil kha thiam rual ini ve don to a ati chuan angoi le ta dai maya in leng an lo lut zui ta bok nen engma a soi zui ta lova ka phak tokin kan din mun te chu ka ngai tu zui ve mai maya khonge ka pa hi om ve ang ngatinge kanu hian engma a soi ngai lo ti te chu ka ngai tu zui ve ne neva engma a chan na ero ka he chuang lo zo na hlir mai chu karil ruwa hian a khat ani ber mai kan in leng pura ma chuan moite hei thil tlem kan lo kenga kan han lem lukange ati pa chuan kan nei ve chun no war tun ma wayemeno kan ti ang kha arong khok nual to chu pahni alanga la ti chuan azulo ken chu a thian pa nen chuan an in ta a hemini hi pathian ni ani nge a alno len hun hi chokmalam ni in dar som vel ania jing choi kham hian sangha cho kan pe thina hemi tu khian kanu chu a sangha cho pe zo chu dora kalin sangha tin te a han leya alo hona kan siam chopa chuwangin hemi tu khian cho kan ei tlai ve de hrim hrim boka kanu hian sangha dil bula hian thlai emo hi ching ve thina chung te chu kan ei khop atling ve zela a thar tam lai phei chuan zot tham te po kan thar ve thina kalen ve deuh to nu phei chuan kanu hian aizola han zuar ve thin nge ani lungdel lo thingdel lo na chu hunte kal ve zela ke po kum som le pakhat na mel ka mu ve tan ta kanu min phil dana tanga ka chutin kanu hian ka pian hun dik tak hi a soi mu mal thei tlat lova ma se a om ang ero ala soi ve thei tho mai thilom zia te ka kha thiam chho ve zela a nuwa kanu chanchin ka riat chian nu chuan makkati in ka bing mup maya kanu kalaina rualin keima ngei po ma ni in khongai na in ka khata ti thero ka nei silo kanu ka khongai boxi soipo anuam lovin kani na le kanu ni na ani miawa wangin kan thak danglam theila a om silo kanu hi tet lain no nu le paten motor accident awangin an boral sana apate aten enkol zuin apate ate chung kwa chu zuzuaran nia apate ala zu in reng mai zungol ve zu ain lo lai chu amut thil lai ba khi ani lo ti tur chi hi ni ve boxia kanu hi chung hun lai chuan kum som le panga vel ani ve to a apate chu thi in rum khat chu aluak tawak maya internal bleeding alo nei chu ni in an khua a chuan damdo in thapa nga ya om silowa health sub center a om ve ni maya an khua atanga damdo in hnai ber po kolasi pani maya motor kal awang thin sia
dam do in han pan vat theila ani bok lo nen a thizui tamaya chutia apate aber aboral tak sia chuan kanu pate anu pui ho chuan an fanei chun mei che pakhat thovin anom ve ta a huna local zela kanu pate anu pui po chuan zu in zeu zeu ching chovin a fanu po chu kum matlin main arai tarenga ma se ani chu a fa pai na pa chuan nu puya anei zui ta a apate anu pui le kanu chu an kho sa chho ve nok noka zu zor la chu ban sana hnekin apate a adam lai ai ma in anu te i chuan a beina sa zual sawa mi pa talo chu anu te i la in zu in alo ching chho ve zel bok nen tu za ma an kai lo ani ber maya a be thatu chun ve te la chu zu man tur nei lo zu aba in du ho chun ni tamaya chutia mei thai zu zuar rang mai zu rui tong tak tak khoi rang mai bok si chu khotang fuai tu te mit a kham ta dewa voi tam khotang chuan an zu zor chu ban sana na dang ngai to ve turin an ti hnuwa po an ban san du tak si lawa chuan an zu chuman sakin kanu pate anu pui chuan kanu chu a aya tang turin na ti tatlat maya kanu chu aril ruan na hle maya khotang fuai tu te chuan an pahnih chuan police kota an petangot maya ba se police ho chuan kanu chu nu le pa anei to lo awanga an ina ve tamai ani dan te a chan chin an han riat chian nu chuan an chua le ta ma se kanu chuan pan tur dang nei ta lo chu apate atein lama bok chuan alet ve le ta poisa la siki po anu te in ape bok si lo engma nei ta lo chu zu apate te na tanga omatang hian alo khoi ve fo bok nen zu zor ve le mai lo chu poisa lak lu na danga khabek si lo a in leng thin te la chuan lungai chu kan pui fekang che an lo ti ve fo bok nen zu chu azuar ve le tange nge a heta kanu ama a matang che hian khovel eng lo mu ve tura ka hring nun jin kong chu a in tran ve ta ani kanu chu ma ni chawa ani to bok nen a ina leng lut thin zu in thin ho la chuan za pa na chete man nei si lo kanu chu aril ru a ha thei hle maya trum khat azubil thor tura mi pa pathum maroi te chuan azubil tuitling mei chetan chuan damdoi thaltuk ani dan te soipuin rui po arui thei hlei nem tin an soi mua kanu chuan atir chuan anara in po a in mai du lo ma se a lo fa chor zu thor tura roi te chuan tum an lo nei sa ran nge ni in tur chuan an ti ta sek maya adin mun hreom tur zia te chu an riat thiam pui thu te an khongai thu te chu rilin khem ti ti in zu tuitling chu in tur chuan an tur sek mai bok nen kanu la a hlo fa ten adin mun an han soya aril ru ana bok si a hlo fa te la in iril ru ha te chu a chok huai mai ang che an lo ti chen bok nen a in ve tange nge a ma se tui ati lo lutuk chu a in hlei thei lova a hlo fa pakhat chuan chini bur va choi chuakin kanu in tur chu chini a thlum sak ta du sak mel tak chuan an in tir le a alo thlum ta bok nen kanu chuan no beng nei khat chu a in zo ve ta reng mai a in zo atanga reivak lova chuan engma a rezui ta lova a han har le chuan jing khwa alo war to a lunalu kina thowa a hlo fa te jinga tuwe mo ber chuan engma relova a lai chu alo mut pui ti kanu chuan a he thiam ta ngal veka a han hoi kwala a khumbula lo lamu ve pakhat chu chui thavin in miti dan hi kalunga oi lo hle mai min du sak em anga langin zu minin lui tira ti hian ka chunga in cha du amo in chak lo khopang a han ti ringota chu pa la chuan engma a riat lo thua soi ve tlat mai bok sia kanu ril runa le thin rim chu mitui thla soi in na dingoi tareng maya abula la tlangwal chuan kawa hong ve to ange ti le ho arwal tamaya an zu thor te chu engma an lo khoi lem lo ni dang ang bokin fel fai takin an lo seng hoi veka kanu chungoi rengin na dinga engma ti theila anei to si lo chumini chuan in chirna in na khata engma siam that theila ani to bok si lo choma chung chu che chang lovina thungoi renga
in leng local te po kong khar hon sak du lovin na oma a in ngai tua na samaya ma ni in khongai na in na khata ti thei anei chuang si lo ti chuan aril ru siamin azukol sa chu hral zo veka chu khuwa chu tlang chua san wang tumin aril ru asiam felta a in ti hara a in bual faya ti chuan tlai lam alo ni to boka azu chu hral zo vat tumin kong khar akal te chu honga ma se arin le be sei lo deuh main a hlo fa chor tlangwal pathum te chu kong khar po kik lovin an lo lut lol maya kanu chuan zan lama an chet dan te chu han soi chu a han haw hrep atum lai chuan aril ruwa tu ber nge engma a hriat lo laia lo mut pui tu ber la chu a hebok silong jing a tho a lo la om ve ro hlua ber la chuan ani lo thua soi ve tlat mai sia a soi chua ka ni chuan ama ain timual phom mai donin a hrele ta zoka engma soi lo chuan angoi tarenga biak po in behlom lovin an thu tarenga chutia an ngoi reng lai chuan ro hlua te thian ho chuan engkim an lo soi ho vek ni ngai turani thu buai a siam sak chuan an tang ngai don ti an theve vek bok sia chu wang chuan in thurualin a soi chu angam lo na turin rem an lo ruat vek ni turani ro hlua chuan moite ni zan thil khleng kha soi chu po anuam lo viau na in ani turang ani zo vek to tho thowa thil khen dan engkim kha i riat ve tha in kan ria han soi lo lo tha zokin kan ria atia angoi wanga chuta ron soi zom lein izu in ve kha i rui ta sia mutura kan ti chakhan keimain kamudu lo iti tlat sia min kwa bet tlat mai sia hei thian te pahni hian vamut pui mai ro kan ti tur chu kan lo ti vek mayang an tia min pom be tlat tak sia chuan khuma kapom phei cha chutia mudun tareng chu tumlok lo deuh thil la thleng zui ta mai ani ka thiam lo po ani rualin nang po i thiam bik lo ania imu hil to emo katia ka thian te pahni la khan an zu thor kha mei an tua dan tok alo dik lo dewa an zu chuan kha a urim anam tran ta bok nen en pui tura ka tho kha kalsu min ti tlat ta ba se zu kha achiat vek ka hlausia ka va puya nangla i au reng mai bok sia bia ka thena hian va pui ve lok mai ro katia aron pui ve cha ani po zan lai alo ni to bok nen azu in chak to bok sia lo phei ve le a nangla kalsana piang in i au ngal vak zel bok sia zu kan la chuang zo bok si lo nen zu ya hi va pui ve mai te kan tia aron pui ve le ta cha i ngoi ve le tamaya ti chuan zu kan chuang zowa dar ni pel nu dewa engkim kan ti fel veka ho kan tuma kan chuak ta diala ma se nangla imutui to bok sia kongka kal tur pon kan kai tho zo to si lo cha chu wangin ho san vek cha chu fela kan riat lo wangin kalo let le a karya pui taringot che ni kha keipo kan chet dan kha nuam ka ti bik lawa chu wangin ibula po mungam lovin chuata puan hlap pakhat nen kamu ve taringot ani ni zan kha chu azia lo ngot mai soi zui to lovila theihil dayang u kan hlo po min la pe mi lawania khat chu kan hlo turami ni lo iso ve hrim hrimangai ati zom zata kanu chuan athu soi chu oi lo te ma se han ti vak mai na to hek lo ril rung min lo deuh chuan an hlo tur cheng za thum theu ba ka zu khat chu pe in chuak ngal wang ru ti taringot ta an ni po chun chuak ve mai boka kanu chuan zu anei ang chu hral zo a tlan bo chu tumru hle maya zan lama chuan azu po aba mia lovin aza ve chu a hral der to a zan rei to lam leng hon hun to a chuan puruaya kanu pate adam laya pa ang dewa an en ve thin chu alo lut ve hlol maya kanu chuan phur lo takalo chonin puruaya chuan inute kha hei belin na chuak theiti kom chak pa scholarship kalin min ron thrila naktu ka kan pahni in scholarship pa kan han kal lok angai dona zinga kan chuak anga kong pui thleng chu ke in kan kal mayanga dar nga vela kan chua chuan scholarship kaltur motor po kan nang man mayang
lo in siam la karon som tha ang che poisa te angai ve in karinga inei ang keng vela atha ang aron ti ta thut maya kanu thil lo tum lok nen chuan a in persan talutuka kanu chuan chan mai na chang po helovina ngoi renga purwaya chuan mak ati deuh nge ni kanu hne na chuan inuam sam lo nge ni ivadik lo mel ve ti in na zot zui le a kanu po angai to na kalding lutuk chu a har hlol maya engma na kanai khan lo chutia alo chua thei don chuan alom hlau ani chu kalo in siam don nia ati ve ta a purwaya po chu a hole ngal maya kanu chu chumi zan chu mumia lovin thil eng emongai to azuin a tlaiwar ta thaka atu ka chuan kanu te chuan anu te ichu an han bel ta a kanu po atum angin a omzui thei ta silova uli savin an mana an chua le ta dai kha anu te ingai dan ani lovin kanu chunga chuan sual tin reng hian a sual ani ta ber maya atan laya azu lo siam a hal zo man lo la kha engma a hal naman akuta alut zui ta silo kanu in alo hal ve to na te chu ilakolem ati fo maya ma se kanu chuan achunga engpo thleng thei ani ti hria in kolasi pakan local na ka mang zo vek ti in cheng sang khat le za thum chu athukur ve tatlata anute ila chu atang aron chu atang chuan ngai zong aneya kanu po za pa na nei mia lo chuan angai zong pa la chuan adu huna aron ria chila anute ila arui reng mai boxi anute ibial pa la chuan kanu chu a bei sei ti ta fo mai bok nen kanu ril ru chu a ha thei hle maya tha alo veya kanu chuan a thlatin hun bi nei thin chu anei ta tlat lo mai nen aruak lo ti aing thathiam tamaya aril ru a ha in amang ang tak zet to a to pa chuan ati ngai na hlo chuan a chet sual zana abula lo riak ve ro hlua hne na chuan ifa ka payania ati taringot maya ro hlua chuan alo pom ve mai arin de urwalin a thian te pani nen an vaya an om ho laya a thu soi te kha angai to let le a fa a pom du arin lo na tele adin mun chia te ma wanga alo khongai ve mai arin na te chu ain buk tok viau ome tlom le za po don thei nia ain ngai lo awangin ro hlua bula chuan soi chuak taringot po chu ania ma se ro hlua chuan alo rin lok sa deuh ang nge chuan ka fa ani na om bik lo alo ti tatlat mai sia kanu ril runa lutuk ti ngai na kha si lo chu atap taringot maya ro hlua chuan moite ka soi vek to kha khami zana thil thlen dan chu ka khongai chain ril ru put dan tur po ka riat thiam pui vek chelom ma se ka fa lo ti taringot ila ka thian te khan soi chu hun ten la neanga ka fa ti in ka tang thei don bi khleinem ati ve tlat mai boxia kanu tan po ti ngai na om to chuang hek lo le ngoi rengin ril runa takin na kalsan taringot mai ani hunaliam ve zela kanu pon na wa pai ti chu ani telin a he chiang tula anu te ibula han soi ngot se hau hret bak atuar don silo tuna po anu te ihlim mel a mungai lova in chung tu zong a thoka zu anjor chun zom le a ramlam mai ro a thok ngai lo ani maya zu sak le buai pui zong nen akut vek ani to a tum khat chu an khotang hruai tu ten ron len chilin hei zu kan man sak chewa zuar to lo turin kan ti fo chewa in zor lui zela wangin zelin thlen pha a tuna zo khu mi po ilo chuak chawania zu bok izuar chun zom le ngala khotlang min za na chete poi nei lova chuwa chapa mani loka in pa isuna tuna tiang hian ital le ngala in pa tharau po hi iza velom ni kan man sak le chewani chuan kan khua hian inom thei to lowang an ron ti ta het maya chu ta tang chuan a ma angin zu an zuar ngam to lova aruk thei ang beran zot angai to a kanu nute chuan kanu chu kholaya zana te hian zu chu a chua tirin a zot tir ta thina chutia kholaya a zuar thin chu khotlang fuai tu te beng alo thlenga an lo khe ve le ta an lo changa an lo man ta nge a
kanu mang ang lutuk chu tap taringot maya ma se khotang hruai tu te chuan kanu din mun dik tak an hachiang boka azu chu lak sakin in lama an hruai honga anu te chu an zil ta het maya zu kan zuar le a min man le ani chuan kan chunga eng po thleng se eng ma kan soi buai theilawang tin bon an sain tir ta mia maya khotang hruai tu te chuan kanu po chun zil ve thowa inu te hian hetianga idu lo chunga ati tir le che ni chuan min hrilang che min hril lawai ku ta tanga kan man le ni chuan nang po kan ngai dam to lawang che tin an chua san ta chutia khotang hruai tu ten hon tang nu chuan kanu chu anu te I chuan hau mai po du tok lovin avota khet maya an chetin reng an khumin heta po yom thei to lawang tin pona akek chuaka kongka akal tamai boka kanu ril runalu tuk chu tap bang hlei thei lo mi bu alau ve bok si kot thim lai a chuan rai to tak a thut tarenga an tlan bo ngot don sela a thuam no le a poisa nei ve chun te kha engma ak chuak bok si lo ti chuan a pate aten pa anga an lo en ve chin purwai ate in chu pan taringot maya han thlen chuan pona tang chuan a kowa ma se an lo mu to a han kai tho chu hre hle maya ka let le mai dona mi niang o tia angai tu lai tak chuan thoma kheta a han ko le chu an nu chuan lo chonin kongkhar aron honga thilom dan te an hring hu chuan purwai a chuan zan in chu ta hian riak phot la nak tuk lama kan soi thadon ya tin zan chu ariak ta ma se kanu chu chin khat ma aching lo zinga midang tho main na thowa ngoi rengin na lo thua purwai anu pui a lo tho chuan thingpui te an lum zo chuan purwai a po ron thovin kanu nu te ite in lama chuan an in zui thata an zu thlen chuan tho po an lo la tho lova purwai a chuan kai thovin in an han lut chu kanu nu te I zo khu mi bial pa chu a lo riak ve lo ni in a zun chuak chu a lo tho ve nga la purwai an a muchia chu a thin rem lutuk in sum zo lo chuan zo khum I pasal mit mu em po alake lawang kan ti laya heti mai hian ani moi lo khosak I pasal tharau po hi za lovem ni ten om lutuk ati ta bor maya kanu nu te chuan zan alo leng anuam sam lawa ariak ve tamai ani kha ati ringota purwai a chuan oi lo hle na in a soi zui talem lova hei moi te hi engwanga not chuak nge ini za po I zak lom ni in pa dam lai atang to in na engkim thok tu izel tan chung zong a buai puya izu zor ngam lo thlenga izor tir ani lom ni inom imaka idu dua iti tur ani lo ti hi shero voi khat po lo not chuak le te nang po hi chuak ve ani mai ati ta het maya ti chuan rei vak lo a thut nu chuan kanu nu te I bial pa po chu a ho ve ta a purwai a po chu a ho chho ve ta boka kanu chuan thil ti tur tulang ang tin a cha chun zom ha la anu te chuan en tin nge min han soi khang la na za hello lutuk mai ka ina hian nuam taka I khosak reng hiring reng su tin an khum le ta het maya kanu tor na zo zai hi arab thakin ka khongai tak zeta ma se ka chunga thil thleng ka ngai tua thlen changa piangin thinrim na in ka khat le thina a chang chuan a seilen danin a zir lo mani hi an ti chang te chu ka nei ve thin tho boka kan nu fa mai ba ka fa pa thlengin tu an chiang kan tor big em niang ti chang te hi ka nei fo thin ka chan chin kan soi kai ta du a kanu chan chin kha kan soi zo lo ange hun te liam ve zela kanu pumpo ani telin na lian ve ta zela rai no ta na fam chu han wak zak chang te nei ta fowa ina la ril ru ha rengin na ombok nen mundang han pan ngot don sela pan tur chuanga riat lo mai ba ka rai puar naw hrin mabak alo ni to box si ke hi min pai lo ni sela in chua sana ma ni in en kol na tur ringot chu en ti zong ma in a hupur bik lo ma se na wa hringa buai pui nga in a om zuyanga en tinge a khosak zelang a mahun chu a thim mup ni ber hian a heto a him ni reng hi
atan a in her chuak ve ngai lo ani ber mai hun la chuan tu ma ngak lovin na liam zel mai sia anu te i la chuan a ma angin zu azua thangam to si lo zu la ngei hlei thei bok si lo ti chuan a bial pa nen chuan ram lama zu sa in an riak ta zeu zewa khua a po hral ngam to lovin ola si pa an phur chawa a chang le an kho then om mai vai de wa te an tirala chutiang reng reng chuan hun an mang chhota kanu po zep reng thei ni bi khek lo le arai ti chu anu te i chuan a kheta ma se mak deuh main anu te i chuan ngatinge that takamin hril lo heng te chu that takamin hril tur che lom ati ve te tlata ti khan tluang takin naw i hringanga tumong kan beng ve mai don ani hi alo ti tarawa kanu chuan mak atiin chutia aril ru athak ta thut chu a he thiam lo hle maya amu manga ni te ring rum ruma ma se amu mangla ani bik si lo anu te iberin chutia a huat em arin anaw pai an he chuaka engtin ma haumia lova o kadam taka abetamai chu apatea aboral tang nu loka tanga a omdanin azir bik lo em awangin a hawak ngam lo ni te na ring tarum ruma chutia ril rulim taka om lai chuan thok le khata aril ru chu mang an nain aron lua khat le ta thut mai chu hei wang hi ani anaw pai chu tunge apa ti in an zot nge don sia tunge apa bera chuan a pu ta kang kanu hlim hun chung chu avarei lo te lulem ma se kholaya achuak wak lem lo boka khotwal mi ten nawa pai ti chu hria aloi po anom lowa anu te iber la chuan azot tamai bik lo bok nen kanu ero aril ru anuam theilo engkim anu te ibula soi vek lo mai te chu thazok donin na hria a ma se anu te in engtin ma tilova alaka afel em laya arin lo tak thil a hril thiat chuan anu te ichulungoi lovin a hau khepanga a chan tur te ngai to in a soi chuak mai tangam ngang lova ngoi achu le tari ani tu khachu zana anu te ite zu chuang zo khowar ma a lo hong chuan silchar lam an kalngal tur thu anu te chuan a hril ta a bial pa nen an hlo fachor tlangwal pakhat nen chuan an zuron phur hon chu ina an lo lu puya anin siam sok soka kanu nu te chuan kanu hna chuan kan lo ho har lowang zan ni vel kan riakanga kan lo ho le mayang hei cheng sang khathi lo kolla engemo tul thut po aom thei tin kanu chu pe a an zu chuan chu ina an lo ho le huna an ina tan tin litar nga lai mai chu tuipo pol lo ada thaboka khowar ma chuan an chuak le tanga la ma se lo ho ti mi reng an nei ta tlat lo an zu chun lo man sak ani kanu chuan aring tabera arin poring sual lo chiang le an zu ken chu reng te kona litar som thum man thala litar som an la thal bang kolosi plama thal an tum chu exercise ho an lo lang thuta an man zui ta ti chuan zela an lut ta dial chu lo nin akar ni na tur ni nga ni chuan an hlo fachor chu ama in na lo honga an khonga in engma ain nam hnoi ve lo tin nupui fanau nei afa tela alian ber po kum ngami chau anaw che kum khat mi le naw sen pom man ni bok nen a chua thei dan ngai tua puin an lo soi fi hli ma lo nia khua alo thlen chuan an man ti kanu po chuan a kheve ta chawani kanu la naw pai alo ni bok nen pon lama tanga lo buai pui turin nan lo cha zui hi alo nia ti chuan an man atanga thakhat vel aliam nu chuan kanu nu te chu a hlo fachor chuan a han to a ma se chuak le mai tura anin rin lain kanu nu te chu an man masak truma bela a chuan nu khan kota akal ngai tamia lo khania chu wangin an man masak na tharuk tang tur le cheng za thum choi turin an lo konvit dai chu lo nin kanu la thathum nuwa naw hring mai to turani boxi eng ma la anei boxi lo naw puan tak nyal po engtin nge ati ang ti te ngai to in aril ru a ha thei hle maya zu han zuar vele turin anaw pai a ram to bok nen ti ngai na tak po hrelovin pathian hne na adin mun chu a thlen ve ta top maya ti chuan kanu chu atong trai ve ta fowa atoi zong in soi to mai la
anau hrin hun anai tang nuwa chuan apate aten pa anga an en puruai ate chung chuan achan chin alo hreve vek chunin tu khat chu an nu pa ba ka an fanu pasal nei to a pasal sipaya tang a pasal te kholama om lova apa te in lama om te nen chuan kanu chun ron tlo ve nol maya kanu tan zep theidin muna andin to lawa wangin anaw nei hun tur te naw puan tak nial po anei lo thu te chu alo soi ta veka anu te in akal dona cheng sang khat akol tir tlema zong alaman ban bak chu poisa kol po anei lo thu te chu lo hril veka anu te itan laya cheng sang khat za thum alo kol ve kha chu eng po tok thei ani awangin a soi tel du tabi kri lawa midang an tong ma chuan puruaya fanu rin te chuan lungai reng reng su hei fa pakhat chau kan la neya ani la a fel to a atet laia kan le naw puan te kha kalada thave kalom lungai tur om lo engkim kan buai pui vekang che alo ti ta zung sunga kanu chu lom le maya ma se aril ruwa thil pakhat alo lang le ta chu chuan a hlim na chu vombo ang main lungai na aron thak le al veka chu chu naw te pa soi tur ber a hello chu ni chuta a hlau ru kang nge in puruaya nu pui chuan moite inaw pai chu pathian zara that takin I hringanga apa te chung kwanen po kan la soi tha anga nun bul ten tran ve anga nuam sa zoka I khosak ve theina tura pathian ruwa ta ngai la iril ru ti ha reng reng su atia chuta puruaya chuan hei engkim mani turang ani to a itan po soi hre om mani lo tura kangaya tunge apa hi ni reng renga kan khomi chu aniang mo aron ti tarawa kanuril ruha le hre om til tuk chu abing mup maya thi dai te acha khialani ma se ti ngai na dang om to hek lo le kanu chuan athil ton engkim chu a soi fai ta feka ama po thuol huain ain hreng heng he chuta puruaya nu pui chuan alo ni mo moite engkim mani turang ani zo to a ril ruha nan manglo la athu sima ro lu ta thian zo ho po chu an vatiang lo reng ve mole atia angoi zui ta chuta puruaya chuan thileng kim kan the to apa ni du lo na na chu ril ru ti ha angai lo chu mi in an zo chepon khodang dai ania in thave lovang ti zel mai la tok mai aron ti tarowa kanu po athol ta huai mai ti chuan hun akal ve zela kanu chuan nawa veita kanu te khuwa hian health sub center ba a omlo ka ti to kha health worker pakhatin a thut chil ve a midang phei chu kal po an kal ngai lo ti chuan chhun kho en lai ani boka kanu chuan apum nuam lo chu are mai tak lo awangin puruaya ta chu an then om nau pang ko tirin an ni po an lo thleng wata health worker pakhat om ve po chu an lo hrila ani po alo thleng ve thuaya ti chuan kanu te khuwa naw chhar thiam pidu moi chu an ko ve boka kanu chuan naw a hring mai do le mo ti lain a hring ta mai si lo apum na la are thei bok si lo anaw la in san ape mai thei si lo wa an buai ta viau maya an han soi khom lai laya a ve atanga dar ka ruk vel aliam nuwa khothim do na chuan kanu chuan he khovela kapa berpo soi ve tur khemia lovin falak chu min hring ta ani ti chuan hun akal ve zela keipo thathum kalau ni ve ta hetilaya falak ti hi om zia khelo po tam tak kanom to in karing nei chia naw pai tuin apa ber pu tu an hriat lawa nawan pa hian falak ti an de thin ani kanu nu te I kapizo khumi zel tang po alo chuak ve to a khatia abial pa nen exercise sovin an man khan zel an han tang dun kha abial pa chuan kan pahnia ta nai chuan min choi chuak ve mai la pon lama tangin kalau buai pui thei zo kang chenga a fu zo kang atia kapizo khumi la chuan min convict to a min buai pui in om zia nei to lo kan tan hun chung tur chu ka tan zo angai to tho in mureng thei lo mai la kanom dan te ni tin kan hun man dan te kan in hreton ve a ri ru ha na a om lo zok tin abial pa zela tanga a chua bik chu arem ti bik si lo
chu ta tang chuan anin ti thiam lo hi lo ni a in alo hon chuan puruaya te chung kwa ba ka in leng anom ve de orang bok ne kanu chunga po mel him lo a mu ngai lem lova an zel tan don zana kanu in anzu ada that sakha angai ngain nala om veka chu chu a chuak thut nge ni kanu chu zota kanu chuan engma ka khoi mia lo atimaya kapi zo khu mi chuan ava ena alo la om reng chu alom nge alom lo ti po hriat lo hian no wala a in ngal char maya zan ria e don meu chuan a chat thafel der to abial pa chu zana lo kalin kanu zu da that kha aron soi chuak ve ngal zata kanu la in anin ti thiam lo ti la khave hek lo kanu te I khan ala alo ti maya awazong ve ngala a mu ve mai boka ani po chuan a in ve ngala a han in alukai tan chho ti atang chuan a ang tangal char maya chu ta tang chuan kapi zo khu mi ne anin ti buai dan te chu kanu chuan a khave ta vek kani abial pa rui chuan kapi zo khu mi mu chu kai thavin kapi zo khu mi la chuan eng wangin nge ka in chung I lo la ra le katan eng ma ini to lo katan hlana midang lo kop kwal thang zo mi chu san dan ringot ngai tu hi ngatan ma ka ti lo che chuak nga ro ati ta vak maya abial pa la ngoi du bi khek su anin hawa kut anin thak zui ta box sia thanom ten lo tlan lu ta kut chu anin thak zui ta lova tunge purwaya lo han ko po kanu chuan a khelo purwaya alo thleng thave a aron hau khrepa kapizo khu mi bial pa chu that taka inin nei du ani lo chuan he ina hian lo lang to su nang po zo khum I pasal tharau po I za lom ni ti in hau khrepa abial pa a hon nu chuan purwaya po chu ho chho ve ta kapizo khu mi bula chuan hei moi te in naw se na poma beng chen vak chi po ni lo a hrimin zu awangin zel in tanga in lo ho ruala buai na siama hetia ron khosak le hi za po in zak lom ni mi pa ngai tu a buai tur pon I pasal thi na po ala rei lo lutuk engma ka soi ngai lowa mi hi iza pa lo lutuk mit ti kham zonga I om le ani chuan nang po he ina hian I om to lowang in hi ka kal mi ang ati tamia maya kapi zo khu mi chu beng cheng to reng su munga la imi pa po kha he ina hian aron lut to turani lo tin a ho zui ve ta kapi zo khu mi chuan zu chu a in le a thom beng cheng le o ka vi ne ro a chuangam to lo zan khua deuh thoin a zu chu a ina atu khua awara aron tho chu a zu bok chu in le in a chuak tawang wanga tlai thim hnuwa aron honga engma phei chu soi zui to lo aron ho chu a fel le em to a ati ti suama abial pa po chu lo langai ta lo zu po ain tawak lova akar le a chuan kanu bula chuan ti hiana soita a hei moi te naw no pom minia idin mun po ka hethiamin ka khongai khop mai che ma se keipo ipate amin boral sanatanga kanun buai dan te I hreveka ipate adam lai atang to a khotang huat zong tia khosa kan nia nun bul hantan that ve le a pangai taka khosak ve hi ipate po khan adu dana nia ma se kan khuwa hi chuan mi an tleu kan hlo lak lo to sia chu wangin khodanga insona nun bul hantan that ve hi karil ruwa alian riau maya ma se me chetan chuan engma nei lova bultan tura han chuak ngot chu angam ombik si lova mi khathiam la du le aizol lama te kan chho du nanga kong chu a om ve mayang zep thu a cheng lova helaya chuan purwaya te hian min vo reng mai box sia kan inatanga no chu a te hial min vawania I hriat ve vek kha chu wangin in po hral maya khodanga in son mai ka lo ril ru ka a leitur te po ka befel to a an lo kalanga aman te po kan soi tha anga ka lo tia ati tamaya keile kanu tan chuan kan wa vai na hun a in tran don chu alo ni reng mai kanu tan la han hial thei ani si lo kanu chuan ni e kanu te keya nial thei po ni lova ma se heti hi kan din mun ania katan chuan wa vai bak chu engma ma bak ka nei don lo ti na ania
ka malam hun athim don hle ani ati ve a ka pi zo khu mi chuan ani khop mai ma se du than tur dang kan nei bik silawa ka soi ang khan purwaya hian kanin thleng hian min la nei sak du don ti achiang reng to a chu wangin kut benga omai chuan tuna hun tha om lai hian ka soi to ang khan hep khuwa hi chua san mai a tha jok du thlang thei din hmuna po kan ding lawani hi atia ti chuan thudang soi zui to lovin akal son ta daya atuk chuma dar som pakhat vela chuan kan kota chuan bolero alo dinga tu tenge motia kanui nan bi chuan hei hi pizo khu mi te na niem ti le kong kharon hon chu an ruang nga la kapi zo khu mi po lo tho watin mi khwal pa chu lo chiao awa ti chuan mi khwal pa nen chuan anin beta in mun pas te chu anin en tira hom thanga te chuan an zu chuka kanu pate ate in mun hi khodai fema ommania aram po azavina nuam hlemaya kom thanga hian tuikhur englai ma atna ka ngai lo hi omboka huana chuan zong tra le khang hu te po ngo lo china chuan a oma theikum hlun chu pangkai te cheng kek te po a om ve nual bok ma se huan hi en kol mumal ani to lo awangin anim em ani ti chuan ha ti hriat takin kom thanga tang chuan an lo in zui chawa an driver chu lo lut ve zoka apu chuan motora kathil da kha han late atia coca cola le disposable no ba ka vur bom lian tak mai hi alo khai lu ta achuak le ngal da ya kapi zo khu mi le mi khwal chun ti ti ya kapi zo khu mi chuan kan zu thlen china tang po kha na la zu thui viau hei a in mun pa sa tang hian lang chuan i khethiam zo ka nga ti ya mi khwal pa chuan ha ti hriat taka thudrem pa chuan driver in alo choi lu vur bom chu a honga vur khala anda tuisik chu la chuakin whisky chu athia an in dun ta mi khwal pa chuan buai te hi aum lo tak tak mo in mun in chu lai te hi ka du mi alowania lon lak nan chuan in manglo ti chu ka hreto ti pa chuan kanu chu a ena kanu chuan buai om chu ka hremi alo chuai chuan min mu ang hian heti hi kan ni sia engtin nge kan malam hun ni ta ang ati mek lai chuan mi khwal pa chu ron tong chuakin inute inen kan soidun vek to kha atil lo chem ni aizol da ya khian huan kaneya tham po ka sathar ve a hlui po la omboka kong bul mai ania alun boka midang ompo anom ve nek neka lo tur po om lo ta chuan inom ve phot tanga sangha dil te ka siama sangha abo reng maya in veng pa ani maya lo te kan in siam sak ve anga engma in ngei bik lawang ati ta ka chuan kanu po thol deuh huain na in hria ti chuan mi kwal pa chuan azuno thlipa chuan kapi zo khu mi chu ila du em atia kapi zo khu mi chuan no khat chu in le ila atia anin pa chuan rampas vel chu enin cheng nuai ni in anin don felta poisa tenin pek fel nu chuan mi khwal pa chuan driver chu kovin athil lo khai lu chu motora ada le tir le a kapi zo khu mi chuan engtin nge niang hetiang hi kan ni sia aizol kal tur pon kong pui thleng dar kar nga vel ke kal nga ya ni sia irwal hian kan local ve ngal mai don em ni ati chuan mi khwal pa chuan atlai to sia naktu ka ma dewa motor ka ron tiranga ti chuan huana kalo omanga in lo tlang hal mai don ya atia kapi chuan iti dan dan ani mai atia mi khwal pa chuan thopa in kapi chu solam kan en lo na lam kha en le lokila iwa thlir kwa le thuak thuak te ang ti en nanin zui chuak ta kapi zo khu mi hi nulian lem lo ngau veng mai mel chelem lo tak ki ania kan khua a po hian tlangwal tam tak chuan nula tam tak ain an lai jok anti ve fothin mi khwal pa nen po chuan anin holo ti an cheji a alang reng mai kanu pate te chung kwa hi apa adam lai chuan om thei ve takan nia anin om na lai hi dai do lam nin azau po azau thale a huana chuan zong ta le khang hu ba ka theikum hlun cheng kek te pangkai te atam ve mai kan ti to kha ma se kapi le pu te an bora la tangin en kol zui ani to lova ma se thinga tama wangin
thai an chin lo na lam vel an nuai te a thel nuam hle thunga kanu te in cheng nuai ni leka a hal po chu kanu chuan alo ui ve em maya ma se ti thei anei si lo rei tok fang anom nu chuan api te po chun lo let le a mi khwal pa chu lo lut to lovin an ho tlang nga la kapi zo khu mi po chuan mi khwal pa chu ron ngam ho to viu maya an zu in bang ba ka khat aron khai lu saka kanu bula chuan moite lungai reng reng su kan ta na thatur zo kan hi helaya chuan in siam thamai la tun enga tak tak min ngai thei to don lawa chu wangin aizol lama kan omanga nun bulte kan tananga kan poisa nei ang hian sum don na bul kan tananga kan tan po anuam zo kang tin kanu pate ate chu asoi kaya azurui nen atap zuita kanu chuan khuma awamutira zanria eidona chuan alo tho chuaka azu bok chu in le in amai te a phi zo chuan a chuaka reilo te a lo let le in sangati na ron hona an han siam le te a kanu le ke ngei po kapian na khuwa a an cho e nun ber anita zanria e kham chuan kapi chuan kanu hne na chuan moite hei hi nangin ikolanga man chopa adang zong hi chu benka kan da anga ti hian nun bul tran tha in nun tharin kan nung ve to anga anuam kan ti zok da yang ti pain kanu chu cheng sing hi le sanga a pe ve a poisa anin pe fel chau tia chuan kapi zo khu mi thian pa pakhat hi lo lutin kan bung ro nei ang chu an tel fela pem tur kan nia han chom zui zel remlo pai mai ui om si te chu kapi chuan an ma ni pui tu chu peta veka an mut na tur bak chu an tel fel veka ti chuan kapi zo khu mi chuan a thian pa chu azu chu a in puya a thian pa chuan in ngai om don sia tin kapi chu a kwa deuh thuak renga eng chen nge an men po kanu chuan a hetalo alo chaw ve deuh bok nen alo muthil san daya kanu chuan an pem tur thu chu puruaya ta chung tal han riat tira that taka kapian don atanga min lo tuam hlom tu te chung kwa han tha ve te po achak hle a ma se kapi chuan a riat ve a hlau tlata wangin hril a phal si lova atu khuwa war chuan dar sari vela kan kota chuan pick up palo dinga kan bung ro nei ang chu motora chuan hlangin kan in pe chuan kapian na khuwa chu kan chua san ta a aizol dai kan pana kanu pate ate in mun le ramzong zong leitu te huana chuan kanu nen pasal pakhat in tromin kan hring nun trom kai lo tak bul kan tran na turani ti reng lovin konga tanga metar somruk vela hla a thama chuan kan in vom lut ve ta ani ti chuan thama chuan kanom ve ta noka tham ka han ti takna a concrete vek nin chong khat ta nia a chung lama chuan huan nei tu te chun lo kal ve changin nan chol then anwaya chuan ke ni chung kwa chu kanom ve ani kanom na tanga han chuk deuh hlek hian tham lian thatak mai zaw deuh mai hi om boka chumi bula chuan sangha dil hi om boka thama chuan sangha cho tele lo tho na man ruwa te om boka ti chuan thlakhata cheng sanga hlo turin kanu chu huan nei tu pa chuan atita na tho em tura om lem lova sangha dil vena chuna changel na vel peka jing le tlaya an cho om sa pek chu ti tur om chun ani deuh mai kan nom matanga kar khat chung vel chu kapi zo khu mi po kan bula chuan a om ve a thama chuan thut thleng sei le khum lian pakhat ba ka khum kai the the hi om boka kan bung bel vel kan keng ve nual boka thil dang lei po ngai lovin kan om ve ngal maya bu fai tle malo om sa boka ba se kapi chuan kan thlen tu ka chuan aizola bu fai te le chome vel te han le a alo hon chuan zu aron rui hong le maya taxi in alo honga ma se a chuak zui to bik lo huna kal zela akar le a kapi zo khu mi aizol kal chu abo ta wang maya thakhat nu vela athuam no churon lain kanu nen chau kanom zui ta ani kanu chuan a tira chuan a hlau dewa kanina chuan karen te po kan nei ve thapa anom chu nuam viau na in a kho har thak ve thei hle huna kal zela atoi zong in soito mayang kan bul vela om ve te po chuan min ron tlo ve zeu zewa
Kwaria na thok te po chu zana hian an lo leng thina dil tui chuan tlaiah hian an lo in bual ve thina kan ina lo leng thin jinga chuan pafel tak mai parema kan ti mai rem tluanga hian min lai nat thei em a kwari chu aizola mi te ta ni in apmuna omchilin avil chota rora chu te po anom ve thina ni atir lama ka soi ang khan kumsom pakhat kani ve to a zana hian ka soi to angin kwaria na thok te hin lo leng ve thina ka ten denga zu an lo kenga an in ve thin boka kanu po hian rora te chut ve changa neya kwari en kol tu ber purema chuan adu sak thei em a arora chut tur te hi alo vom khom sak thina ni kanu na tho na te chuan ka zui ve mai thina keipo pathian zara ka mel te chem em lem lovin mi hian min duatin nula ang maya min fiam te po anom ve fo tamai ni khat chu kanu le pare machu an chuaka tlaya an lo hon chuan zu liter som hi an lo khai ho a keipo kum som pathum kani ve to a chung hun lai chuan pare ma hi kadina alo riak fowa ma se kan bula amut ka hengai mi alo ma se kanu nen chuan nupa ang mai hian an khosa ni riat chang kan ei thina alo mu dan po aswal lo chiang le ti chuan an zu lo hon chu kwaria om te chuan an lo in ve thina zuzuar kan ni le tarang mai ma se kanom na huan nei tu pai na riat an hlau em a midang in an rem ti lo hrim hrimah kwaria thok te hian zana an lo in thin kum som pali ka tin chuan kanu chuan naw apai ta a zan khat chu pumana a anaw hrin ala hun silo zana motor changin damdo in kan pan ta a naw chu apuma athi alo nia zai chu angai an tia an zai chuak ta a doctor te chuan nawi pai le chuan ichi konga bok khian i pai le a hlom to sia in siam lo lo thakop mai an tia du than tur dangom ta silo chu kanu chu ain siam ta ani hospital la chuan kar ni vel kan oma purema chuan poisa te min lo pe thina min lo to reng boka kanu adu dua a chet ve thei to nu chuan ni khat a local chuan zanin chu i chaw to bok nen in lama lo riak thavela tha ang atia ke chuan ka chaw lem lo kanu chua thei huna kan lo horwa lo mayang katia ma serem mati tlat lo awangin ka zui hong ta ani kan hong chu kan ina hong ta lo chuan parema om ve thin na tham kong an chung lam kwari pia dewa oma chuan kan lut ta dei maya mak ka ti hle maya kan hoi kwal chu kan thuam no te alo om vek boxia om zia ka thiam lo lutuk chuan thilom zia ka zot ta a inom na kha chu anei tu pa in om angai to lowatia ti hian in burwa tenen ka lo thiar chho vek ani hi ti maya kanu nen nupa anga om to in nei pa ngai anga dan anga man le mual in hlana in nei phei chu ni lo ma se kanu hi anu puyang hian a soi du mi alawa a chang chuan mak ka ti deuh thin han soi le vak tur chu ka hra si lawa kan om na huan nei tu te an felte lul nen chutia om angai to lawan ti thut mai chu oi har ka tin mak ka ti hle a ma se kan bungrua zong song nen pare ma chuan alo thiar chuak vek boxia mak ti tak chuan ka oma tlaya rong te ka bola zan ria kan eya pare ma thama hian electric om velova bati enga kan oma nuam lo ka ti ru hle tin kwaria na thok nu patuak ba ka tlangwal pathum man riak ve a atu ka chuan kan bungrua te chu arem dan danin kan rem fela pare ma te chuan kanom na tham chaka hian se thama sak a chuat po leiring in te hi a om ve a chu an chei tha a abang te chu mau puin da pin nan ping veka han ria mai theina tur khop chuan an pe fel ngal veka mau hi huana chuan sa mai tura tam boka achunga silpolin zarin ama aya zawin nan siama atang asang deuh bok nen thi te atama anuam phian le ngala ti chuan chumi zana chuan tlangwal chu an han riak nge a nu patuak te ba ka pare ma ten en chuan thama chuan kan riak khowa tuk chuan e khama chuan kanu kan turin motor rem changa ka be chawa kanu po alo chuak thei to a hospital ka thlen chuan kan in an lo son vek dan te chu kanu ka khila mak ka ti zia te ka soi bor bora kanu ero angoi renga
mak po ka ti deuh ti chuan doctor uat fang alo kal chuan kanu chu indim tur le narim te thoklo turin na hrila a chhuwa thei thu a soya taxi in kan ho ve ta ani in kan thlen chuan parema chuan min lo lom thiam viau mai kanu mut na tur te kan han siama kanu chu mu ha dama zan lama chuan kan in thar ti to mayang parema thlama riak ve te chu ama a kalo soi to kanom na chak lama chuan anom ta veka ti chuan parema ho chuan kanom ta a hun aliama kanu chu zana amu hil hlei thei tlat thin lova hospital atanga alo chu atanga kar khat nuwa chuan in check up turin kan kal le a ta chuan doctor bula a dan te chu soin doctor chuan dam doi alo cho le ta treu maya kan poisa ken chu kan mang zo te veka chuna po engma eina tur kan nei to lo dar ni vela motor changin kanu nen chuan cholbuk te reuh te a hian kan om verana motor awang sia kan mang ang man hle maya kan van nei a siamin kan om na masa a aming ka lo soilo puza se fa chu a driver nen hian an local nol maya kan zona chuan loading in thilom dan te kan soi nu chuan huana kal an tum malonia motora chuan kan chuang ve ta a chuta chuan kanu hospitala a omlaya kan bungrua an lo thiar chhuwa vek chan chu kan threta ani puza se fa chuan zana thian te nen kan lo kala thian te chuan zulak mai tur te a omangem tin kwari chhaka om te chun zota kan huan thlam himin ko mu ta tlat maya mak ka ti hle maya karil ru po akal thuin hlo te hi kan petlem lutuk dewani anga ti in hlo te po ti pun ve thlenga ka ngai tu kai lai ani kan thlen don chuan thom alo ring ang reng khop maya kan han lut kha in pahni in lo om si lo tlangwal panga vel hian zu an lo ina khonge a in nei tu te tia kan zo chuan keima ni hi kan ni mai tin an por viau maya mi khoi mai kha an du ta maya chutia kan ri deuh tak lai laya chuan purem tluanga alo lut na la a thian te chu han khapa ma se ani pon a khap hlei thei tamang lova police ka phona kamantir ta veka rem tluanga ero kamantir ve ta lo thu buai po siam saklem lovin lokapa zan khat han riak ve selakatia an phur chhota ni kha rem tluanga nen chuan kanin bezui ta zu te in lo kol ve thian nia ka riat thu ka soi chuan kan zuar lo ka in ve zewa chu wangin tlem te te hi kala a ka kol ve mai thina tia ka thin rim khan bungrua hi thiar chuak fek ro tu ma anom thei to lowang tien ka kal tanga la in chan chin po ka thia ama se engma min hril lo awangin ka ron ngai ven du ta lo chewani kha tlang takin ka hrilang cheu in nu fa hian omle ula in hlo te po ka pun ve anga heng lai vela khosa ho hi tu ma rin ta kanom lo nakila in buaina mai mai tur alani hi tien asoi ta feka kanom na kan thleng ta boka motor atanga kan chuk chuan kanu chu puza se fa chuan cheng sang khat ape a lo ngai tua ula in nu fa inom le du chuan inom le thayang ma se midang hruai lu kha karem ti to lo pa ngai taka pasali nei du pon heng lai vela khosa mai mai ho hi chu nim mai to su tin an tlan liam ta ani karil ru chu kal thui hle maya kanu chuan engma a soi zui to lowa keipo zo zui na chang ka heto bi klem lo parema bula po chuan engma kan soi lova kanu po chuan a hril ri lo ni in ka hria chumini atanga ani lina pathian nia chuan kanu chuan thilom dan te puza sefa thu soi te chu a soi chuak ta a parema chu athin arim ta hle maya in buai lai zong sangin ka buai pui chewa paisa ka hlo chu ve ang po in tan ka mang zela tuna min chu sana ka ve theilo na min om san in tumamo ti in ang na sa hle maya kanu chuan reba athu phungin puza sefa thu soi ka soi maya ni kha kan chu san don chati na po ani lo chu ati chung po chuan athin rim chu re theilo abula nang manin min soi ti hriat reng indu phot chuan tu na po chuang ha ro in nuam salo khopang tin a chuak ta dai maya chumini chuan kwaria om te pon lo lenga a se eng ma dang karil ruwa om theilo karil ru a ha ti an hriang nge rei po om lovin an chuak le tamaya
in leng an chua tak nu chuan kanu hne na chuan kanu engtia sel nge iril ru katia kanu chuan ka hrathiam bik lo atimaya engemo kan soya hemi tum hian ani kanu in athil ton zong song atir lama ka soi tak te kha min hril tak vek na po kanu chu ka khongai em rualin zu in ve zeu aching te chu ka ho em ma se a hun lo ton to te wanga aril ru hai in a in vele mai thina ni ti te a soi chuan ka khongai angreng viau boka ka ho boka ka khongai boka hanti wa theila ka nei bok si lo zan lama ka mut that lo awange ni ka lu la chu na em maya rong bol pon ka thope meu lo cho me thing te ala bok nen cho chumba ka ngai lo boka kanu chuan cho chu chuma zandar sari vela pare ma chu lo hoa aron thin rim kan lo hlau te lu nen eng ma thleng lo ang main aron traviao maya zu hi rambo polythene hian aron khai hoanga cho eya milong nga ka ni mo katlai ta te wa motor rawang lu tuka ke in ka lo honga cho te chumin lo e san mai tura lo matia ma se kanu chuan karil po atram lem lo kimte ya lu na a thope box si lawa e karil tram bik lo nen mania e chu ka pe bik lova ilo hon chuan e nga langu atia cho e chu asiam ta ma se ke chu kaluna are thei mai lowa wangin ka e ve pe talawani parema cho e kham chuan azulo hon chu bura aruaka chumi nu chuan kabula lo kalin kalunat na arei to em ti te min zota dam doyan zonga paracetamol himin pe a tlem chuan a zia ve dewa ma se rei lo te anale em maya men po kameng ngam lo ngoi rengin kabua paremale kanu chun ti tia anu chuan azia to niang amu hilani don so ati ri po ka ria ma se ka chang pe lo parema chuan azulo hon chu a in le a kanu bula chuan nang chu in chi ilani lo atia kanu chuan a in veang ti ka hlau le maya ma se ka tong pe si lo kamut na tanga lang renga banga in khai sana pui chu kan bela bati enga tang chuan zandar som le minute som ve la lo ni to a kanu chuan mut po a chuak ve to doctor dam doi min cho kha ka e hian minute nga ve la liam chuan kamut chuak lu tuk khi kameng thei to thin lo atia khuma chuan a lo pheya kalo lameng ti a riat chuan kaluna le re lu tuk chu kameng ngam to lo ti kalo hrila parema chu local hnain kanu dam doi kan da khom na polythene chu la a dam doi mum ni hi min ei tira enge ti po ka hrelo rei vak lawa chuan kamut aron chuaka kaluna po chu zia ta viau maya ka har le chuan parema mut na kanu nen kan mut na bul mai khumbul chuata kan pha sak thina chuan kalo mureng maya parema chu alo mu to lova mak ka ti ang reng hle maya ka rit deuh lukin ka heboka kamut la chula chuak em maya ka zun chuak to tho kan tum chu kalu hai chu ka tho thei ta tlat lova kanu la alamut tui sia ka kai tho hre bok sia chuti lai tak chuan parema chu lo lu tin ilo har to ni mo izia ome matia o ma se kalu hai lu tuk ka tho thei lo ka tia zum ka du thu ka soya min kai tumin min ron ban nga la ka puan sin kan hliam chu ka mong zon vela chuan thi tlem te hi lo oma ka piria ta mo ka tia kan in dap le ria ma se ka lo piria chi lo ka kap vel chu ana thum maya ngai that lo na chang po ka helo kala vai de ruai maya parema chuan min kaya kan zung chu ka ser chu thip deuh hian ka hria a thilin min se ani te ka ring dewa kalu hai nen kala vai ruai mai si ka dan ka soi chuan parema chuan iluna khana ema a ngong ve deuh che ni kha mule ri lai har mayang atia chuata muto lovin kanu bula zana kamut na chuan kamu zui le ta reipo kameng lovin ka hria kamu hil le ngal daya tho tan ni hi chuan kwaria na thok tam zo ki chu anron riak lut ngai lova kanom na tanga ko ni vel chau hi ani maya kwari om na chu chhun lama chuan engtin nge hun an man po ka helo ka har le chuan khua alo thim to a karil la tram dewa kanu chu ka awa ka tho chuak chu ka har ve to deuh na in kala vai ruai maya
ka zang deuh hui hian ka in hre boka ka dan ka hre thiam lo hle ka wazung chu ka ser chu thip le tatlat maya chuta chia chuan ani ka ke korte kha ka hange sia ka hato mia lo ti ka hre chuak nga la ka kap vel na thum le ka ser thip deuh ta chuan ka ngai ati tha tatlat lawa engma hre lawa ka mut lai khan parema hian min khoi ani nge yang ti chu ka ring het ta bur mai thin rimin ka khata ama parema la chu a ve reng bok sia ba ka min khoi han ti ngot turin engma la chu ka heder bok si lo kanu in choi temin siama ngoi rengin ka eya choi po atui lo kai kham chuan ngoi rengin ka thua ka ril ruwa wak thui hle zana mutle po chu ka chak to lova ka hlau boka keima chuan kanu te mut to nual po chuan kameng renga bati eng chau a oma wangin kan har sa sia bati leina tak mial po kan ta na har sat ta wangin mu hil lo mai la mut ve mai chu tha in ka ria a ka mu ve ta a kanu la chu amu tui thei em mai sia han ti puya ka dan te chu hril hun ka ngak le le mem to a ma se enge a chan po ka hello bare ma chu ina a deuh rang maya kanu zok chu ma thok ven thli thlai tur te hian atira ka hlata hian a ngai lo ani berto huna kal ve zel bok nen ka thil ton te po chu ril ruwa a reng ta bik lawa tu khat chu kanom na chak dewa ve te chu an pa ber inti palin a ke lungin adel pal hlau maya kanu le pare ma chu an han kal ve a an nu la naw sen pom mania an fa te an la te in an pom lai u chia po kum khat atling or chau ania an pa hospitala a po chu pui tu tur anom lowa wangin pare ma chuan zan ni lai han ria puya chumi hlan chuan kanu chu ka thil ton zong te chu ka hril ta a kanu po chuan mak ati ve hle a ma se khamizan khan chu tianga a khoi che ka hrebok si lawa nangla in soi turi hrebok si lawa rema han pu ngot tila do talo ni si chuan kan din mun zong la i hreveka heti hi kan nia na thok thei kani to si lo engting nge kanom zelang ti te thlenga ngai tu angaya chu wangin ngoi ri mai hi thazokin ka hria ati ta ka chuan kan soi chuak ngam talowa mak teuh mai chu parema hospital atanga aron hole nu chuan mi hi ngai tu em tamaya min duat boka ka phak ve tok ka ti ve thin te po engma ka ti hi phallowa chuawa angai chang la in min ruai ve ta zel boka keipon ama zong ain ka ngai na ve to hunaliam zela chutia lo in zui ni tin zan tin ta chu ani alo nulami ve bok nen pa fa ang dewa khosa ve thin kha kan ni na in parematia ko mai thin kania ani pon kimte min ti ve maya tun naya tang khan ma te ti hlirin min ko tamaya a chang chuan kanu po amit akham lek thina riat chang ka nei ve thin ma se ma ni pasal le fanu tenge mai min han rin hlel mot khadik bikin na helawan yang ke ngai po hian ngai na zual viau to mai la ngai zonga ngero chuan ka en thei chuang lo rum khat chu kwaria kan chung ku akanom lai chuan kanom na masa puja se fa kha lo lang le nol maya kapi zo khu mi kanu pate anu pui khan to sual tokin liam tuarin kong sira an muringota mitlom ngai ten hospitala an lo da chu lo ni en kanu chuan a pui mai angai don ta sia a ken tur te kan siam pui nu chuan an motor chuan an kal ve ngala hemizan hi kanu nen pasal kan in trom na bul in tranzan ani don ti reng ka hello siani ila kanu kha ka zui ve nge yang ani lo pon keima zok ka kal nge yang ma se eng ma thil lo thleng tur ka hello big si lo chumi tlai chuan ma taka kan ho pheya kan intifaya pare ma chuan kan chuak wa khate mai kom thlang lama izule nga ngatia keipon engma thil thleng tur heta lo chu phur takin ka zui ve a azulak na thin teina min hruaya a in don chuan in nei tunu chuan no min lak ke pa ka in ve ngai lo thu te chu ka soya pare ma chuan in ve ta che ha te dam ve dewania atimaya keipo chuan ngai tu chiang lem lovin in ve mai kan tuma ma se ka in thei der lo akha ka ti in kalem thei thlot lova ka in thei ta lo pareman no level a in zo chuan kan ho a
a in bak zong a hon boka abula dora chuan Coca-Cola tele engemaw min lei saka motor kan changa tuichoi motor lokala chuan kan hota a in kat thlen chuan khuwa thim to rong te kabola parema chuan min bol puya kan pe fel nu chuan kan ei mai don emaw katia parema chuan zu chu lo choi chuakin choi tuinan tlem in le ang atia ke chuan in po katum chin to lo ma se thei tui le Coca-Cola vela leite chu an pola minin tir atum le a ke chuan ka du to lo atui si lo ka in thei chuang lo ba ka a ho e mai ka ti maya ma se mi tur ta sek maya a thin rim ti tamai sia tlem te ka inang ti in azuno Coca-Cola vela pol sa chu kan bana kan in chin chu a ma ang khan in alo har salutuk to lo dewa no chan ve vel chu ka in ve a ka luak a chuak ka in thei to lo ka ti chuan i man mo ni kha ngak ri la nakina I in le don nia atia angai to lo ka du to lo ka ti chuan a uyom malom engtin ma I om lowang ati tlat maya mi ngak tlat boxia ka in le tange nge a ka sapup pupian ka ria a ka rui chu ni tareng mai cho ei lampo chu lang to lo cho po ei lo chuan thut thleng se a chuan kamua kamai mi chin le kalua vir muai boxi hre om ka wan ti takem ka ril ru chu har vekin ka ria ma se ka che hlei thei lo parema chuan khuma min pom pheya kamu hil thei si lo kamai mi chin chuan kalu chu vir muai zel si eng hun nge ni to po ka helo tun hnuwa ka ngai tu let le hian dar kwa borvel ani karing ta deuh parema chuan mutna siama pe om lo e mai inu om chuang lo boka mudun mayang atia ka chang lo mut arwal ve nga la thla a en hi chuan bati chit to lo hnuwa po hian tuk vera tang chuan eng alo lut ve theya ma se chu mi zan chuan thla eng si lova a thim dan chu ai mit thon an soi ang che hi ani bera ka ngai chutia parema alo mut chuan imu hi le maron tia ai ti chawin ka chang ike korte hi hlipila tuisikin ka zu tang chenga I har mayang atia awa thawano hian tuiaron suaka gamcha hu churon kengin ka ngong vel te chu aron depa ka har ve deuh mai donin ka hreve nge a ka zak chu azu thu a har thuai chu ka ngak lel ber chuta ka ke kor chu hlipin bati chu chem hluma ka ke kor te chop chuan a hlip ta vek maya han tran ka tum lein tha ka nei der si lo ka ril ru chu a har vekin ka hria ka du to lo ka ti po chuan enga ma angai si lawa ka pum te chu agam cha hu chuan aron hruin ka kor hnuai te chu pot phel ta vek maya saruakin ka om mani tareng mai ka che thei si lo atok to ka ti la chuan enga ma angai si lo gam cha chu da in akut long chuan min zu ta tha ka nei ngang si lo ka tan ti ngai na om to lo ti chuan a be sei chu ti hlo tling ta ka mit tuia tla zoya in chirna in ka khata kanu in a chan chin min hril te chu karil ruwa alo lang non on maya chumi zan chuan a du tok tak mevin ka chunga chuan a che a kamu hil lo reng karil ruwa na boxi chuta enga ma ngai su o inu omlai pon man zana po kan mudun renga inu pon engtin ma ti lo kha ati zuya mu hil si lo chuan ka har zukin ka in hria man zana kaluna kamu ka har thei lo zan khan min lo khoi to ti chu ka hethiam ta ani khuwa awara chuna po chuan min khoi le a atira chuan ka thin rim lutuk chuan izakem idu tok to em lovem ni ka ti chuan engkim ani turang ani vek to nang poni khevek inu nen hian nu pang pon kanom lo naw po apai thei to lova kapula in nu fa in lim takin nin amanga in tan pon wan berang du lo ma la khong e I omang chung te po inei lova ke aya in nu fa mangai tu chau hi khovela in mulawang ti in vau ti thlem ti chuan min tia ka tan po du thlan tur omin ka phelo kan khovel hi athimin azim ma bazar kan kalve chang le hospital kan omve te hi khovel dang boruak kan tem ve chun chu ni mai ti chuan nupui ang main min chei bol zui ta zela
kanu lo hon chuan engma thlenglo ang mai hian a oma keila in ka hril ngam bok si lo zana chuan kanu bula amua hunrem changa oma piangin kan pahni chuan kanom dun ve thunga kan thil ti in azir ka ti don nge azir lo ka ti don zep reng ngai na om lovin naw ka paita kanu chu ka hrila paremanen hian min ring hlel deuh ma se atak tak ni tur chuan a ring phal bik chuang lo zan khat chu choi lai chuan parema chuan kanu bula chuan moite nangla nawi pai thei to si lova ti hian kimte na pai ve ta hlova alom om ngot mai tiro chung kwa kan pung ve zel ani maya ti hian nangpon ngai lo lama ngai lo la kimte itana nuam lo tur te hian ni lo tong khumange ti hian innu fatan po innom na tur berani atia kanu nen chuan kan ngoi reng ringot naw ka hrin a hun chuan hospitala kanu nen parema chuan min kalpuya zan thum kan ria ka kan hong le a ka ril ru chu kal thui thein ten om ka in tia thi dai te ka chak thin ma se fa ka neya apa la heti hi ni si zu a inna satual tuala kan nu fa hian zak tak takamin tong khum changa fo mai tum khat chu ka ril ru tor lu tuk chu naw ka puwa a kalna tur lampo helovin kanu le pa kwaria anom lai chuan ka chuak taringota aizol lama kala mi bel tur zon ve top mai ka ril ru ber kanom na atanga aizol lam kal tur chuan kwari hi kal tlang angaya ma se kong atang hian lungan lak na zol zau tak awma wangin konga kalte chu en reng lo chuan mu mai thei ani bik lo hriat thei ani lo awangin min mu ring lovin ka kalta top pa kwari ka kalpel chu kat huai mai him to a in ngain ka kal chak boxi ka ha lutuk chu ka dinga naw tela alum boxi atapreng maya chuti lai tak chuan koya chuan parema ron lang thut maya eng ma soilo chuan min beng ngal chora ka beng chu kiu rum rum thei eng ma soilo chuan naw te chu la a kalpui ngala e chu min be zui lo kalbo ngal dai mai tur nge niang tia ka ngai tua chuan naw te chu ka ngai tua boxi an hnunga chuan ka zui vele ta in kan thlen po chuan naw te chu kanuwa pe a min be bia lo kanu pon min be chuang lo chuta ka in sum zo lo chuan parem kanu tan po katan po om dan thia maharani kan nuna ilolan khan kan tan mal som na inia khatiang reng ture mo kha kan ti lain tiang hi kan nu fa chunga iril ruput dan chu ni sia kan tan van duaina ini taringot ani hi kan chan hi min don pui vero kati ta phong mai parema chuan ngoi miaro khoya ba kalna turin nei lawa chung te point nei lo ti hian ka lo tuam hlom chewa katan van duaina ini temin hanti chule kanai zong song senga thi mai tur ka chan chua in ni hi in pheto lovem ni min ti ta hep maya han chuak donila naw pom kania kanula namdoi ei ngai reng na thok thei to silo alo ni to bok nen ril ru le taksa hian ha dam ni reng anei don to lo mani hi kan chan china tang hian mi tam tak chuan min dem viawanga a om ka ti reng ma se fara a seilian du po thlang thei lovin kanuwa seiliana kan chan chin ka soi kha han ngai to let le ta ula kanu atet lai atanga vo in thleng hian kan khovel azimin meaning khong po kan thave thiam lova kan thil ton anga lung oi zel mai lo chu kan tan hian du thlan tur awang em ani khovela hian kan du wang renga piang kanom lova kan seilen na tura po du kan thlang thei chuang lo achang chuan pathiana ka vuina sa thei em ema ma se tuna chuan engkim mai hi ani tur ani zo to a ka phak tokin pathian ka bel ve tlata kanaw te po kal azir ve to a min ti hlim ve viau thina ma se kan hlim ni arei lo thina mani parema po zu a inna sayen pumpuina anaya engma athok tak tak thei to lowa ma se kwari nei tu te hin fela hlo min pe a hlo fa hawin lung an lak zat te kanu hian alo chin chia ve a atulang ang tin ngei lovin pathian le min du sak tu te zara kan lakho sa ve ram ramani an chan chin hi soi chua po anuam lo ma ni inti mual phona mai mai ani na po a om ma se nu le pa ten kan fa te kan ngai poimo a
a bikin hmeichhia phei chuan kan nun kan uluk angai zia kan lo hriat thar le nan tute emaw talin hlawkna an lo nei beisein ka han ta lang ve ani